Women and Child Development hnuaia Anganwadi te leh hmun pawimawh dang dang te kha Google Earth hmanga points collect dan kan inhrilh dawn a, ah kan circle chhung theuh ami kha kan collect tur kha chu ni mai a, a pek khawp dan leh a collect tur kha chu kan hotu ten la rawn sawi tho ang a, tunah chuan a tih dan a technical part a kha kan inzirtir dawn a ni a, ah hmasa berin Google Earth Google Earth Pro hi hemi hi kan download anga hei chu Google atanga search a download mai tur kha a ni ta Google Earth Pro for desktop tih kha a nia chuan kan download anga kan install anga a tam tak phei chuan kan neih sa ka ring a chuan ah kan install anga kan install zawh veleh kan hawng anga chuan tools ah kan kal hmasa ber ang tools ah kan kal anga hei chu vawi khat bak thlak a ngai dawn lo a tools ah kan kal anga options ah kan kal anga. Chuan 3D view tih velah hian a lo awm mai thei a chuan navigation ah kan kal ang chumi dawhah automatic hetah navigation ah hian automatically tilt while zooming tih hi aw default hian a rawn awm thin a hei hi a hmasa berah chung berah hian do not automatically tilt tih ah khian kan dah ang chuan apply kan tih ang kha chu vawikhat kan apply tawh chuan tih nawn a ngai lo a. Chuan keimahni bial chhungah khan entirna kan circle area kha map ah hian zoom in sa ta ila entir nan Aizawl khatla area vel lo ni ta ila chuan a map ah khan kan zawng sa mai ang a chuan hei hi khatla biakin a lo ni ta a. Henglai velah hian Anganwadi leh thil dang kan mark tur pawimawh ho kha lo awm ta ang se tikhan kan kal sang a nakinah a map pawh kual zel a kha chu harsa chuang lo a chuan a hmasa berah hei hi kan ti hmasa ber ang Saksamais Anganwadi Centre a dawt a Anganwadi Centre with Nutri Garden tikhan a indawt thla zel kan kal ang a chuan a hmasa berah Saksamais Anganwadi Centre hei hi duh leh kha chu kan chhut chawp mai ang a chhut chawp ngai lovin kan lo sang a tah hian temporary places tih ah hian kan right click ang chuan add new folder kan ti ang a tah hian a hmingah china ka copy kha Saksamais Anganwadi Centre ka ti phawt ang aw chuan okay ka ti ang a chuan henglai vel ah hian heng te hi entir nan helai hi Saksamais Anganwadi Centre kha lo ni ta se point ka dah ang. Point ka dah dan tur chu Saksamais Anganwadi Centre ah tho hian chinah kha chuan temporary places ah khan kan right click ta tunah chuan point kan collect tawh dawn avangin Saksamais ho a kha kan collect dawn avangin amah hian Saksamais Anganwadi Centre tih hi kan right click anga add place mark kan ti ang a chuan khi khi a eng khi a em a pin a eng lai hnuaiah khian pin zum ve a awm a khimi zum ve lai khi a building a tak khan kan dah ang chumi dah tur chuan hemi hi hetia lan lai hian kan la okay lo ang a la okay loh tur ni hetia lan lai khian a map a hi. amah a point a hi kan click anga kan drag kual ang aw khi khi Saksamais Anganwadi Centre kha lo ni ta se amah khi kan click anga kan drag anga kan duhna point ah khan kan va dah ang a hmawr zum tak helai hmawr zum tak lai hi point awmna tur lai kha chu a ni khi khi chu a logo khi a rawn in extend mai mai a chuan. Ok kan la tih hmain Anganwadi Centre a name a kha Anganwadi two te lo ni ta se two comma a veng hming aw khatla te lo ni ta se chuan kan ok chuan Saksamais Anganwadi Centre tho kan ah kan circle ah khan a dang lo awm leh ta ang se. a dang kha kan collect leh ang a awmna laia map ah khan kan kal sang a lang thei turin chuan Saksamais Anganwadi Centre tih tho khi kan right click leh ang chuan add place mark kan ti leh ang a chuan. Helaiah hian lo ni ta se, hei chu Salvation Biakin a ning ka hria amaherawhchu hei chu entirna mai mai a ni ta. Chuan hei Anganwadi Centre 3 te kha lo ni ta se, Saxamize lo ni ta se maw? A awmna location ah kan dah a, chuan a hming kha kan chhuang. Anganwadi 3 khat la maw? Chuan dang pakhat entirna kan ti leh ang hetah ah bungkawn kha circle khat circle khat tho kha lo ni ta ang se bungkawn lamah kan phei ang a bungkawn biakin a nia hei hi tikhan a map en a kha chu kan hrethiam mai in ka ring a keimahni circle theuh a kha chu tunlai hi anganwadi one te lo ni ta ang se saxamize ah tho khan lo tla ta se Saxamize Anganwadi Centre tih ni chin a folder kan siam a kha kan right click leh ang aw amah ah zel khian kan right click ang chuan place mark kan ti leh ang a chuan hei hi ok ti lo khan kan sawi sa ang khan a point a khi kan drag a kan click ang a mouse kan click ang a kan drag kual ang a lai hi Anganwadi Centre one Bungkawn ami te lo ni ta ang se Anganwadi one comma Bungkawn kan ti leh mai ang umm chuan ok engtiang tikhan keimahni circle chhunga Saxamize Anganwadi Centre ho zawng zawng a kha kan lo collect kim tawh chuan tikhan points kha a intlar thup ang a. kan zo a ni mai ta layer khat chu chuan kan zawh fel hnu khan Saxamize Anganwadi Centre tih khan tah hian points kha kan ngah dan zirin kan circle chhunga tam dan zir khan a awm thla teuh dawn ta chuan a vai khan a hlawm khan data kha thawn khawm tur a nih avangin thawn theih turin kan buatsaih ang chumi thawn theih tura buatsaih tur chuan. Kan folder siam Saxemai Anganwadi Centre tih a tho a kha. Nakinah layer dang a nih hunah chuan a hming a kha dang a dang dawn a kha chu kan hrethiam mai ka ring a. Chuan kan right click anga leh a chuan save place save place as kan tih ang aw save place as ka lang a vawiin hi ka internet hi muang deuh hlek a a rawn ṭha mai ang a chuan tah hian a rawn lang ta desktop ah te emaw kan dah phawt ang a chuan tah hi chuan kml kmz pawn a pawi chuang lo kml hi duhthusam zawk chu nia a location kha chu desktop ah emaw drive d ah emaw kan dah tang a chuan. Saxamize Anganwadi Centre a lo ni ta a, khi khi a hmingah khan kan dah tel tho ang a, hma lamah hian keimahni circle entir nan Aizawl East te lo ni ta se, Aizawl East hyphen Saxamize Anganwadi Centre an ti mai ang a, chuan tikhan khami data kha hetah hian hei hi lo ni ta maw. A hming atang khan a hriat mai dawn ta kan save na khan hei hi lo ni ta kha kha whatsapp in emaw ahh email in emaw kan hotute hnenah thawn khawm tawh mai tur a ni khatiang ang chiah khan heng ho layer dang hrang hrang a hi a mal mal in tikhan kan ti thla thliah thliang a layer pakhat kan zawh hnuah kan save vek hnuah a dang hi kan ti leh zel ang a a awm sa an chin a. Kan englo het hemi kha chu remove tawh mai tur a ni. Remove kher loh pawn a dang kha a tih leh mai theih tho a. Temporary places ah khan kan kal leh anga entir nan remove kher kan duh loh pawn add folder kan ti anga chuan entir nan pahnihna hi Anganwadi Centre with Nutri Garden Kha layer lo siam ta ila lo siam duh ta ila chuan tah khan engtiang a folder kan siam leh ta chuan hei hi a awm sa kha kan save tawh desktop ah te kan save tawh tho chuanin delete mai heta tanga remove mai kha a that zawkna chu han click sual palh kha a awm ve thei a ni layer in kal pawlh nuai a kha chuvang chuan delete mai kha a tha zawk a chuan kan tih lai chauh a kha tah hian awm se chuan Anganwadi Centre with Nutri Garden ah khan point kan la leh duh anih chuan kan right click leh anga add place mark tih leh kha a ni mai a hma mi process ang chiah khan. Chuan Angan Anganwadi hming a hmun hming leh a location a locality eng veng nge a nih a kha kan dah leng a tiang khan a mi kan zawh hnuah chuan heng kha kan thawn leh a kan save leh ang a a thawn a kha chu a hlawm a thawn pawh pawi chuang lo ang a mal mal a thawn pawh kha kha chu kan duh dan ni mai ta se harsa awmin ka ring lo tikhan harsatna nei kan awm chuan a inzawh theih tho awm e.